Thlarau lam thupui inpumkhatna sawi tura ruat ka ni tih kha kan tuna kan Junior Secretary hian Bukpui biala ka awm lai khan min rawn hrilh a. Hei kum hnih kumin hi bial inkhawmpui kan pension hnuah kan hman ve na ni chauh va, hetianga sawi tura ruat ka nih hi a lawmawm ka tih rualin a inthlahrun awm ka ti a, tin huphurh awm pawh ka ti khawp mai a, ka hriat theih chinah inpumkhatna tih thupui hi Pastor biala ka awm chhungtein A thupui ang em a hmanga ka sawi hi ka la hreh teh chiam lo. Inpawl hona te, inkawm hona kan tih angah leh infuihna angah te chuan kan sawi cham chi a. Amaherawh chu thlarau lam thupui a hmang meuh a han sawi hi chu ka neih awm hi ka la hre teh chiam lo va. Hei nikumah khan Synod inkhawmpui vawi zana mission vengah kan hmang a. Chumiah chuan 2024 Pastoral Ministry thupui turin inpumkhatna tih kha thlan a ni a. Tin, inkhawmpui rorelna General 41 na khan Council of Churches in Mizoram din rawtna a pawm bawk a. Hei hi Kohhran hrang hrang pasarih te tunah hian thawk ho turin an inbuatsaih mek a. A kalkawng hi a thui khawp mai. Baptist Kohhran nena kan inthen pawi kum 30 chuang a ni a. Church of South India khua lo pian theihna turin Kohhran hrang hrang an inchhun fin a, kum 46 zet a kal a ni. Tin, Church of North India, CNI, kan tih hi kum 36 zet a kal a, pakhat kha kum 47 na velah Church of South India, CSI, kan tih khu a piang a, Church of North India hi kum 36 na an beih vel a ni a. Mizoramah pawh chutiang chuan Kohhran hrang hrang te inpumkhat leh thawh ho tura kan beihna hi a rei ta viau mai a. Tichuan, he kan inpumkhatna tinghet tur hian Council hnathawh tur, function, chi ruk siam a ni a. Tin, Common Project tia vantlang hmasawnna tur atana thawhhona siam a ni bawk ang te a ni. Hei hi Lal Isua'n an za pumkhat a nihna turin tih thu hlenna tur a ni kan ti thei ang a. Inpumkhatna thu hi khawvel awm chhung atana pawimawh tur a ni. Kan bial hian nikumah khan eng rilru puin nge kan thlan tih hi ka rilru a awm a. Kan bial hian inpumkhatna kawngah hian eng nge kan tlak chham? Tin, eng ang inpumkhatna nge kan mamawh tih te, e, chu inpumkhatna chu eng vanga pawimawh nge a nih zawhna tam tak a awm thei a, eng pawh ni sela, e, inpumkhatna han tih ringawt hi chuan hawi zawng hrang hrang a nei a, chuvangin inkhawmpui thupui leh inkawmhona thupui atan pawh hmanhlawh tak A khawvel huap CWM kan tih ang chi te, CCA kan tih ang chi te pawh i a ni tho mai. Chutiang chu a ni a. I hawi zawng hrang hrang a ni a, inpumkhat a tih hian a hawi zawng a tam a. A ka inbuatsaih tanna chu a rei tawh khawp a, a ka thlak ka thlak a. Zau deuh a sawi dawn chuan a tam si a sawi sen a ni lo a rei dawn si a. Chuvang chuan e zim deuh takin zau taka sawi lovin kan bial mamawh ni awma ngaih te ngaihtuahin Bible an min hrilh hetiang hian sawi kan tum mai dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. A chang tar chhuah ah hian kan hmu a, Efesi bungli chang thum a ni a. Bungli chang khat atang hian i lo ngaithla teh ang u. Chuti chuan inngaihtlawmna leh thuhnuai rawlhna zawng zawng nei a, hmangaihna indawh tawn chunga dawh theihna nei a, remna phuahna chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tur a bei a, a kohna chu phuawm turin Kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u. A koh chhan chu beiseina hmun khata koh in niang bawk khan taksa pakhat leh thlarau pakhat a awm a. Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat, engkim Pathian leh Pa pakhat chauh a awm a, ani chu engkim chungah a awm a, engkim fang chhuakin a awm a, engkim chhungah a awm bawk a ni. Engkim chhungah a awm bawk tih te hian sakhaw dang rinna pawh a khawih tel nghal a kan sawi kai a ni e. Inpumkhatna, thuhnuai rawlhna zawng zawng nea hmangaihna indawh tawn chunga dawh theihna nea remna phuarna chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tur a bei a ti a ni. Thlarau inpumkhatna tih hi chang tlawhchhan ni awm tak chu a ni a. Chutiang awm turin kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u, ti a. Chanchin tha Johana ziakah hian bung 70 Lal Isua tawngtaina chang 20 ah hian lo ngaithla ang u. Heng ho te tan chauh hian ngensak ka ni lo. An thu avanga kei mila ringtute tan pawh ngensak ka ni bawk ka ni bawk e. An za pumkhat an nihna turin An za pumkhat an nihna turin nangin ropuina mi pek kha keiin anmahni ka pe ta, anni chu pumkhat an nihna turin keini pumkhat kan ni ang bawk hian a thu thianghlim kan chhiar thei Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Bible chang dang hi chu a tul engin kan sawi chhuak chho turah ngai ta ila. Hei khua a lum chho viau mai a, a rilru tawngtaina nen min lo pui ula ka duh a, ka inbuatsaih danah pawh hian ka duh dan chuan a rei lo thei ang ber sawi. Minute 15 atanga 20 inkar in sawi zawh vek ka duh a, amaherawh chu inpumkhatna tia zau avangin sawi tur a tam a, zau takin kan thlir lovang kan bial mamawh Bible a lo lang ang zawng chauhin kan sawi ang kan ti a. Chutiang tur chuan inbuatsaih la, tin, chutih rual erawh chuan rilru tawngtaina min lo neihpui ula, sermon mai ni lovin a zir a zir ho tur deuhin kan inbuatsaih a ni. Nge ni Lal Isua rawngbawlna pawh khan teaching, preaching, healing tih a ni a, tunah hian preaching leh teaching, zirtir leh nge ni a thuhril kawp deuhin kan sawi dawn a ni. Pakhatna kan tarlan duh chu inpumkhatna awmzia leh tum a pawimawh khawp mai. Inpumkhatna kan tih hi enge awmzia, enge tum tih hi. Inpumkhatna awmzia hi rilru leh thinlung inlungrual, inthurual, zai khat a luang tiin tawi tein sawi la. Kan sawi nawn leh teh. Thinlung, rilru leh thinlung inlungrual, inthurual, zai khat a luang tih kha inpumkhatna sawifiah nan a thain ka ring. Inpumkhatna chu chhungril lam atanga thinlung leh Rilru in thuruala in tanin pawn lamah hmuh theihin a lo lang chhuak thin a. Chutianga inpumkhatna atang chuan nun ho te, thawh ho te, tan ho kan tih hi a harsa tawh lo a. Kan inpumkhatna that phawt chuan hmelma tan pawh beih huphurh awm tak kan ni dawn a, tin engmah huphurh tur a awm lo. Hmelma pawhin a tawngpawng zuam ngawt theih a ni lo. Sual Setana hian Kohhran ho kan inpumkhat hi a hlauh ber a ni. Kan tan ho that, kan inlungrual that hi a hlauh ber a ni. Min tih pherh serh tumin fing tak leh thiam takin kawng peng hrang hrang atangin kan inpumkhatna tih derthawn leh tih chhiat tumin min bei a. Tunah hian Kohhran hrang hrang pawhin inpumkhatna kawng kan zawng a, chumi kawng chu kan zawh a, November hian an final dawn a nia kal dan tur hi tih te kha kan sawi duh a. Tichuan, hemi bak a lawm chu Bible a kan chhiar ang khan thlarau inpumkhatna tih hi a ni. Hei hi Bible in a ngaih pawimawh em em a ni, thlarau inpumkhatna tih hi. Thlarau inpumkhatna chu eng nge? A, min lo ngaihtuah pui, lo chhut pui ve tu ka sawi hi a dik em pawh ka hre bik lo. Ka thei ang tawkin ka hriat tir atang khan a bik takin kumin atangin Ka inbuatsaih chho a, ka thiat zel a, ka inbuatsaih zel a, sei lutuk ka hlau bawk si a. Thlarau inpumkhatna chu eng nge ni? Thlarau inpumkhatna nei tur chuan thil pawimawh tak tak a awm a, Pathian chungchangah kan inpumkhat a ngai a. Tin chu mai ni lovin mihring chungchangah kan inpumkhat, kohhran chungchangah, sual chungchangah. Sual chungchangah te pawhin zirtirna hran a lo awm avangin alawm pawl dang a lo chhuah le. Ring thei i ni lo, nangmah rinna lam a ni lo, Pathianin Isua rinna lam a ni zawk tih ang chi te maw? Tun hma tang khan mihring lam paih thla vek a, pawn chhe hnang khai ang kan ni, lungtum ang kan ni tih te a lo chhuak a, ah khalaiin pang kha chu ka sawi zui lo vang. Inpumkhatna chung ta thlarau inpumkhatna nei tura pawimawh zia sawifiahna a ni. Sual chungchangah thurin in ang zirtirna thuhmun a pawimawh inpumkhat inlungrual tang ho tha tur chuan Chhandamna chungchang tuah pawh chu tho chu a ni a, chanchin tha hril chungchanga te lo kal lehna chungchang thuah pawh hengah pawhin min lo hrethiam sela, kan unau UPC te nen chuan ṭi ni ṭia te pawhin kan inpumkhat theih miah loh hi maw? Chhandamna chungchang thuah pawh, baptisma chungchang thuah pawh khatiang kha a ni a, chuvangin ṭang ho ṭha tur chuan rilru leh thinlung Inthuruala inpumkhat tha, pumkhat awm atang ho tur chuan kan innghahna tur thurin siam a lo tul ta a, chu chu thlarau inpumkhatna thlentu tur a ni a. Chuvangin PCI chuan thurin sawm a bik takin kan innghahna tur kan ni a. He thurin hian kan thurin pumpui chu Bible hi a ni a. He Bible atang hian mihring chungchang, sual chungchang, chhandamna chungchang lo kal lehna awmze nei takin hlawm sawmin an la chhuak a, chu chu thurin sawm kan tih hi a lo piang ta a ni. Chutiang chuan thlarau inpumkhatna thlentu tur a ni a, dik tak chuan mihring hi kan thurin angin kan nung vek. Pathian awm ring lo atheist kan tih pawhin a awm rin lohna thurin a nei a, khami kha a innghahna a ni tlat a, chuvang chuan Pathian awm a ring lo mai a ni. Thurin nei lovin a awm thei lo. Kan thurin angin kan che chhuak thin a. Nausen meia pai luh Moleka thuthlung hlui hunah pawh Pathian malsawm dawnna tur an ngai a, Moleka puala an fate mei an pai lut thin ang. An chhehvel hnam dangte tiang kha ti ve su te pawh lo ti a. Mahse an thurinah chuan an innghahnaah chuan kha kha malsawm dawnna turah An chhehvel hnam dang ho khan an ngai tlat khatiang chi kha a awm a ni. Chuvangin kan thurin angin kan nung a, kan innghahna thurin hian min thunun a, min kaihruai a. Tunah pawh kan inpumkhatna tur kohhran pawl hrang hrang, Mara lam te, LEK, BK kan tih ang chi te nen lam, sipai pawl te nen lam, eng engah maw tih danah chuan hrang hlek hlek mahsela he thlarau lam thurin pawimawh lutuka inpumkhat Tlanga kal thei kan ni avangin chutiang kawng chu kan dap a, chumi lam ti hlawhtling tur chuan ke kan pen chho mek a ni a. Chu kan innghahna thurin chu pumkhat leh zai khata min luan tirtu tur, min kaihruaitu tur pawh a ni. Tuite in hei kan sawi tel teh ang. Lal Isuan pumkhat, an za pumkhat an nih theih, an nih nan tia tawngtai kha ngun taka ngaihtuahin tisa lam, Hmuh theih a, Paul hming pakhat, Presbyterian, Baptist tih anga dan khata luang za tur a tihna niin a lang lo. Thlarau lama Pa leh Fapa an inpumkhat ang bawk a, ringtute inpumkhatna tur a dil niin a lang tiin Rev. Liangkhaia chuan Kohhran leh Rawngbawlhna tih bu a ziah khan hetiang hian a sawi. Hei hian Kohhran hming pakhat pu a, Presbyterian ni vek tih lama kawkin a lang lo. Pa leh Fapa thlarau an inpumkhat ang a, chutiang inpumkhatna chu kawkin a lang ti. Thenkhat chuan Kohhran inthen darh hi mihring chak lohna avang chauh a ni an tia, pawl hrang awm te hi pawi an ti em em. Kohhran pawl hrang awm hi Pathian tum dan a ni lo. Mihring sualna avangin a lo chhuak a, mihring hi mahni hmasial kan ni. Mahni ngaihdan duh vangin, hotu nih duh vang tein pawl hrang kan chawk chhuak mai a ni. Pathian duh zawng a ni lo tiin mi tam tak chuan Kohhran inzawmkhawm lehna pawh hi an ngaihtuah nasa em em ni chin a kan sawi lan tawh ang khan a ni. Engpawh ni sela, Thlarau inpumkhatna chuan thlarau hmun khat leh rilru hmun khat a ding nghetin Philippi bungkhat chang 27 chho kha chhiar ula in hmu ang. Chanchin tha rinna thu tan a bei tlangin thlarau sual min bei a min dotu do let tura zai khat a luang za tura. Thinlung rilru inpumkhatna a kawk kan ti thei ang a. Kan inpumkhatna that chuan Pathian ram a zau ang, Kohhran a ding nghet ang, tin, Pathian a ropui bawk ang. Hei hi inpumkhatna awmzia leh a tum chu a ni. A pahnihna chuan Kohhrana mi ze inang lo hei hi a ni. Kohhranah hian mi ze inang lo tam tak, rilru ngaihtuahna eng lo tak tak te kan awm a. Thenkhat chu rilru zim tak maw? Rilru te ve kan tih ang chi te, rilru te deuh tak, duh fir tak te, nihna leh dinhmun inang lo tak tak milian mite mi hausa rethei te kan awm khawm a. Inpumkhat leh Tangrual tura kan tan hona kawngah hian hei la helai tak hi he mihringa ze chi hrang hrang dinhmun leh nihna ang lo lo awm a hi a buaithlak chu a ni. Engvai nge kan bial hian he inpumkhatna hi kan thlan? Engvai nge Synod hian inpumkhatna a thlan? Synod in a thlan dan chhan leh kan bial in a thlan dan chhan hi a hrang ang em aw ka ti. Keini chuan a Synod pum ang chuan sawi la, vawiin nia ka sawi tum a hi ka sawi lovang. A kohhran pawl hrang hrang zawngin emaw zau takin hawi zawng hrang hrang nen a sawi theih kan tih kha. Kei chuan zimte kan bial chhungte Bible a innghat hian sawi ka tum mai chauh a ni a. Bible ah chuan helai hi a buaithlak lai tak chu a nia, mi ze inang lo mi ze chi hrang hrang awmkhawm kan ni a. Chuvang chuan Bible pawhin mi a hrilh nasat leh ring lo mite a fuihna a ni lo. Ringtute fuihna vek a ni a, itsikna te, thinurna te, inkhinna te, huatna te, sawichhiatna te, elrelna te, tauhna te, thinurna, awmhranna, heng zawng zawng hi mihring zia, tisa lam mi nihna lo lang chhuak a nih avangin, Bansan turin a fuih a, engvangin maw? Chung mite chu Isua Krista rinnaina a phuar khawm kan ni a. Efesi bung hniah khan kan en chuan lungrem hrang theuhte rem taka chuk tuahin Lalpa chuan Biakinn Thianghlimah chang zel thin a tih kha. Amah chuan lungrem hrang theuhte rem taka chuk tuahin ITI ah chuan Pu Sinawta te ang te aniang chu. A rem lo lai kha a tuk thla zel a, a paih then zel a, a rem lo kha a chher tha zel a, rem taka chuk tuah theihna turin nangni pawh amah chuan thlarau a Pathian awmna tura rem khawm in ni a ti tlat mai. Chuvangin a zau zawng a sawi chuan Thupuan bunga kan hmuh ang khan hnam tin a mi te, chi tin a mi, tawng tin a mi te, vun rawng in ang lo te kan awm khawm a, Krista chuan unau pum khat kan ni tih Bible in min hrilh mawlh mawlh a. Kohhran pawl hrang hrang te awm mah sela Krista chu then in a awm lo. Rinna chuan amah zawmtu tak tak te chu Krista pumkhat kan ni. Khawi rama mi pawh eng hnam pawh ni sela Krista chuan pumkhat kan ni. Hmunin emaw, pawl hrangin emaw, vun rawngin emaw tawngin a ti danglam lo. Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat, Bible kan chhiar ang khan a ni. He lei hmuh theih Kohhran a awmte Isua Krista thisen a tlan leh tih thianghlim kan ni a, kan sual ngaihdam kan ni a, tlenfai kan ni tih Korinthon khat bungruk chang 11 ah khan min lo hrilh tawh a, thiam chang in ni tawh, tlenfai ni tawh tiin. Nimahsela, chu mihring khawngaihna avanga chhandam chu famkim lo mihring chak lohna tinreng a hual vel kan ni a, chuti chung chuan mak deuh chu maw, mi thianghlim ho tia vuah kan ni tlat nia. Mi bawlhhlawh awmkhawm kan ni kan tih rual rual hian mi famkim lo, mi tling lo, mi chak lo, chak lohna chi hrang hrang nei awmkhawm kan tih rual hian mi thianghlim ho tih kan ni tlat. Chuvangin kan hlabua pawh hian mi thianghlim ho in pawl khawm hi ka ring. Khawngaihna avanga kan tlin vang ni lova chhandam kan ni a. Chuvangin hetiang zawng hian kan sawi leh teh ang. Chutiang mi zia leh nih phung inang lo tak tak awm khawm ten kan mamawh chu inpumkhatna hi a ni. Thlarau mi nihna keng chunga tisa mi nihna keng tel kan ni tlat. I tisa mi nihna kha a ral dawn lo. I thih ni ah chiah a tawp ang. Helai hi han sawi zui ka chak a. Camping ah te pawh kan ngaithla fo ang. Mihring hlui thihna chungchang te, mihring hlui nung reng chung sia thihna hi kan sawi thin a ni. Le a inpumkhatna thuah hian a keng tel a pawimawh tut mai. Chuvangin inpumkhatna sawifiah nan Paula hian Kohhran hote a fuihna, inpumkhat a awm tura a fuihna hian taksa a hmang a. Taksa hian peng tam tak a awm a, peng zawng zawng thil tin ang lo. Ka kut tih thei, ka kein a ti thei lo. Ka hnar chuan tih tur bik a nia, ka kain, mitin bengin, maw, pumpuiin. Rilin, kalin a taksa hian peng hrang hrang a awm a, Bible a inziak vek alawm. Taksa pum khatah peng tam tak kan nei, peng zawng zawng thil te erawh chu inang lo. Bung 12 chang li ah khan, chang nga chuan Rome ah khan. Chutiang pawhin keini tam tak ni mai la, Krista chuan taksa pum khat kan ni, a mal mal a inpeng tawn theuh kan ni tiin min lo hrilh a ni. Chuvangin hetiang hi kan nih avangin kan duh dan te, kan tum dan te dik leh tha nia kan ngaih hian ang vek dawn lo. Chuvang tak chuan thlarau inpumkhatna chu a pawimawh ta a. Chu thlarau inpumkhatna nei tur chuan siam thar nun chhungril lam thar a ngai. Chumi neitu chu rinna hmun khatina a thlen tir a ni a, Isua ringtute chu hrui khat vuanin rilru leh thinlung inthurualin rinna chuan min siam a, min phuar khawm a ni. Hei hi kan inpumkhatna kawnga a bul hrum, a hnuk leh pawimawh lai chu a ni. Tichuan, lei kohhran hi van kohhran nen lu Krista-ah a inzawm avangin he leiah hian amah ringtute chu inpumkhat a awm turin min duh, min tawngtai sak a. Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat dawngtu kan ni. Chuvangin thlarau inpumkhatna kan mawhmawh a, chuvang chuan kan inpumkhatna chu van Kohhran inpumkhatna hlim thla tiin a sawi theih awm e. Kan bial kohhran te hian inpumkhatna kawngah hian enge kan mamawh le? Kan tangtlang em? Kan thawk ho tha em? A pathumna chuan a palina chu tawi tawh ang. A pathumna hi tlemin kan uar deuh duh a. Inpumkhatna ti tha lo leh ti chhe tute ka sawi dawn. A pawimawh lutuk hei hi. Inpumkhatna kawngah kan nun hona hian kan inpumkhatna ti chak lo thin tu maw ti thuan awp thin tu a awm a, tawi te tein kan sawi dawn. Pakhatna chuan inpek peih lohna leh thatchhiatna. Kohhranah hian mi ze chi hrang hrang mi inang lo kan awm khawm a ni kan tih kha Lal Isua'n tuifinriata lenkhang den ang a ti. A lenkhang den chu kan hmu chiah lo, marawh chu hei Sangha mantu tena len khang emaw ni nge ni, len an pawt sei deuh kan hmu. Keini a hriat theih dan tur chuan len pangngai luia sangha kan deng hin. Kan man tum ber sangha ni. Kan man tum loh hnawk tam tak pawh man tel teuh ang hi. Kohhran chu kan ni deuh e, tiin sawi la fiah mai awm e. Nihna leh chanvo pek ve si, inpekna kawngah sit awm tak ti tha peih si lo. Thahnem ngaihna nei mang lo awm theih a ni. Midangte fui tang zawng leh ti phur zawng ni lova sawisel pei tak phun chiar mahniin a tih tum si lo, ti peih bawk lo hetiang chi hi awm theih a ni. Chu chuan inpumkhatna a ti chak lo thei. A pahnih lehna chuan Hmangaihna leh dawhtheihna hi kan mamawh a ni. Korin bung 13 ah kan hmu a, hmangaihna in a dawhthei a, ngil a nei bawk thin tih kha kan hmu a. Hei kan in en lehna tur pawimawh a ni. Ringtu tam tak te kan tlak chham a ni tlat. Kan dawhthei lo, kan ngil nei lo a. Chipchiarin han chhut hman a ni si lo a, a ngaihnawm khawp mai a, lak chhuah duh bik te pawh kan nei a. Kan infak a kan uang fo, a che mawi lo lo va ti te kha kan hmu a. Mahni hma sial lo va, thinur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va. Kan chet dan te a mawi lo fo thin. Chu chuan inpumkhatna kawngah harsatna min siam thin. Kan rimtuina hi a rimchhiatna a chhuak fo thin zawk. Chuvangin a che mawi lo lova han tih te hi kan chet dan leh kan nungchang kan awm dan hian mite hip lo fo thin. A sawi zel a, pakhat kan tarlan leh duh chu sual lamah a ngaihtuah lo a, khawngaihin Bible hi chhiar chiang ang u. Mi tam tak chhiar ka ngaithla. Sual lam a ngaihtuah lo a tin an chhiar tlat a ni lo. Sual lamah ti a ni. Chu mi awmzia chu mi tuin emaw ka chanchin a, tu emaw bulah sawi a, saw pa saw chutiang khatiang tiin a, a chuti khati lutuk chutiang khatiang a tia, a sawina pa kha a lo fel em em mai a. Chutiang chuan min ti amaw? A, min ti ka ring lo. Sual lamah a ngaihtuah duh tlat lo a hrilh a hrilh a khan. Keini chuan, He, chutiang min ti maw? Eng nge nih bik? Kan ti nghal a. Mahsela, a hrilh pa kha chuan nun thar neitu a nih avangin sual lamah a ngaihtuah lo a, a tih ka ring lo a, chutiang rilru a put ka ring lo. Chu chu a tum zawk a chu. A che mawi lo lo a, sual lamah a ngaihtuah lo a, sual zawngin a rilru a kal tir lo a, sual lam zawng rilru a pu lo ang a tiin a thlir daih tihna a nih chu le. Tikhan a fiah maiin ka ring. Chuvangin kan tuar chhel lo. Thil te deuh pawh sawi peih tak, sawi sep sep, mi rel peih tak, siam tha zawng, Te pumkhat zawng ni lova thu vei vir peih tak awm thei ni. Chung mite chuan in pumkhatna a tir thin. Kan Kohhran chhungah theuh vawiin ni hian kan in en let a pawimawh. Kohhran ti chhe tu hi nge ni kan sawi zel dawn a ni. Kan bansan tur min hrilh. Ringtuina in pumkhatna ti chhe thei thil tam tak a bansan tur Bible in a min hrilh a awm a. Paula lehkha thawnah phei chuan kan hmu hnem khawp mai, Galatia te, Kolosa te, Efesia te kan hmu a, tin Petera lehkha thawnah te pawh kan hmu a, sualna zawng zawng te, ngamthlemna te, vervekna, itsikna, sawichhiatna bansan ula, nausen piangthar angin thlarau lam hnute engmah pawlh loh chak rawh u te pawh lo ti a. Paula pawh hian a sawi tam khawp mai, mi rel mi sawi chhiat chin ang chi te, thinurna tauhna ang chi ang chi zawng zawng te hi ni mai, inpumkhatna ti khawlo thei thil a tum a, sawi vek sen a ni lo. Vawiinniah hian committee peng te neuh neuh thlengin kan tang ho tha em? Kan inpumkhatna a tha em? Kan thawk ho tha em? Inti thim them, inti bing kan awm em? Umm, a dang lehah chuan pawl pawl tih hi Pawlan a duh lo em em chu Kohhran chhungah Pawla pawl, Apollo-a pawl, Kipfa pawl, inti bing pawl awm kha a ni. Korin Kohhranah hian inti thlarau mi chang sang deuh te, thil engkim tih ka tan a thiang, ei leh inah pawh he ka ei leh in hian engmah min ti khawih pawi lo ve. Petera phei chuan in zalenna chu sual tan, sual khuh nan hmang suh a lo ti nghe nghe a. Milem biak nasa ei thua te, tawng hriat loh thua te, mipat hmeichhiat thua te, An zalen em em mai a, chung ho chuan Kohhran a ti chhang chhia a. Misual chu inzing atan hnawt chhuak rawh u, Beliara leh Kristan enge inpawl nan neih, inzawm nan neih te pawh lo ti hial ni Paula pawh khan. Chuvangin Kohhran chhungah inrem lohna a thlen a, inpumkhatna a ti khaw lo a ni. Kan kan zep teng aw, thil pakhat tha lo deuh inphum a awm ve zeuh zeuh fo Kohhran chhungah. Chu chu chi leh kuang chhungkhat laina thian tha induhsak avanga chanvo inpek hi Pathian khawngaihna zarah biala ka awm kual nual tawh avangin kan committee peng pakhat zinga mi chu a lik nghal zel. Kan rawt viau che a committee na pawh chutiang tur chuan mahse chu chu a tang tlat a chu chuan chuti chuan a ti an ti tlat. Kha mite pahnih inkarah han inrem lohna kha sawitu khan a tua inpum khatna a ti chhia a ni. A entirna a nia kha kha thil thleng tak tak a nia. Hman deuh khan hei family circle tih te groupism tih te pawh kha a awm a. Kan upa campaign ah Aw, training min pe lo kalin kan tir kual ta kohhran hrang hrangah kan tir kualna kohhran pakhata va kal a rawn haw chuan vawi khat mai ni lo a sawi nawn leh thin, aw, an kohhran chu ka va ngaihtuah tak. Family circle-in an kal nasa emai, an thangin an chak thei ngai lovang. Member pawh an pung lo ang, a vei em em mai a, a haw dawn thleng khan aw family circle in an kal kha chu a pawi mang e aw, vawiinniah hian Kohhran in pumkhatna ti chhe tu ni tlat, family circle te groupism kan tih ang chi te a sawi tur chu ka ngak mai entirna turin awmna bial pakhatah pawh a pavalai dinhma daih hian inhlawmkhawm sawm atanga 15 vel an awm a. Kohhran sadai chhiat deuh hlek hlek zawnga an rinna kal a ni a, an ka thusawi thenkhat pawh hi an lawm teh chiam lo, min hawngam lo an ring leader te kha chi leh kuangah kan chipui an nia. Min hawt deuh ngam si lo a, tum khat chu zirtirna dik lo titu ka va hmu tlat mai a, rawn pu dawrhtu Aizawl atanga lo kal. Ka bial fanna pulpit atangin chawpchilhin ka sermon ka thlak nghal a. Rum tak mai hian hei mikhual zirtirna dik lo, Kohhran zirtirna nena inrem lo pu ka in lo kawl tlat mai. Ka bial chhungah hlo har min siam ka rem ti lo, naktukah a haw nghal tur a ni ka han ti pawp mai. Kha lam tan ho kha chu an an thin chu ur deuh min haw ngam chiah lo, kan upa te chuan lawm khawp. Kohhran enkawlna ten huaisen a ngai, inpum khatna ti chhe thei hi chu huaisen taka dodal te hi a tul chang a awm thin a, nge nge na. Rev. Liangkhaia chuan an nungchang siam that beisei vang leh an vui hlauh vang ringawt emaw chuan rawngbawlna tumah ruat tur a ni lo. He hnaserh hmang hian tumah i tham tha ngai lovang, i kohhran khan a tuar zawk ang. Kohhran leh rawngbawlna a ti. Pakhat kan sawi leh duh chu. Zirtirna dik lo vang in lungrual lo na hei phei chu a sawi tur ka ngah ka hmachhawn hnem tawh lutuk a, Mizoram a zirtirna dik lo rawn pawt chhuak tu ten kan in hmachhawn hnem tawh lutuk a, Kohhran lo din tirh phawt atangin hei chu a lo lang nghal a, Kohhran pawh tibuai vawiin ni thlengin min tibuai a, Kohhran nunah hei hian in pumkhatna a tichhia, in lungrual lohna a thlen a, ka bial chhung khaw pakhatah Ka pastor bial vawn hmasak ber lai hian zirtirna dik lo deuh a lo lut a, nu ho in an lawm si, upa ho an nawr a ruai ro ruai ro u an an han ruai leh an buai ta min rawn ko leh si a, han sawi thei chu ka chak khawp a buai kha nu ho hian zirtirna dik leh dik lo hi an lo hre mang der lo. Ka ti a, a hmun hrang hrangah pawh a ni tho mai, in nawr chi pawh a ni teh chiam lo. Mi ngaih a kawng dik ni awm tak a tawp thihna kawng ni si awm tiin thuhril thufing te ah khan hmun hniah kan hmu. Chuvangin hei an lo chhuak nasa tawh hetah Eng nge ni, Sangkha chu kual 70 chho ah te pawh Kraws ah Isua ka ni han ti te, hnehna nun kan ti ang chi te, MEA te, MEA tain Lal chhungkua, Lal chhungkua tain an ke a, nunna Lal chhungkua ti te, Pu Biakmawi pawl tuna Kohhran Thianghlim ni chho ta a tak mai a kan inbei nasa thin a, hemi kan sawi tel zauh na chhan a chu kan inpumkhatna ti chhe tur hian thlarau lam thil ni awm tak a lang, kawng dik ni awm tak a lang hi Setana hian hmanrua rawn hmang a, min ti pherh fo mai a, a pawi khawp mai a, pawl pawl eng emaw inlungrual lohna a lo thleng a, a lo chhuak thin a ni a, Kohhran Setana hi Korinah kan hmuh kha eng tirh ko a rawn insiam chu Kohhran nuna ro ngawih ngawih laiin kal sual hian vang khawp. Kohhrana hlimna harhna pui rawn thlen hi chuan maw a laiah dancing, dancer, queen an tih ang chi ten rawn lang. Thlarau mi ber awmin chu chuan kaihruai tam tak an han nei nghal thawt. Inpumkhatna tichhe tur hi Setana hian thlarau lam thil anga lang hi e, a rawn zep thiam lutuk. Kan harhna chan anga in nasa hi sakhaw dang enge ni Hindu kan tih leh sakhaw dangah ten a tam lutuk Ram Krishna mission ah te phei chuan mahse lah ring lo mi kan tih avangin thlarau hnathawh kan zuk puh hauh lo. An kan chet ai nasa hian an che ve tlat. A kha han sawi dawn chuan a tam khawp mai. E eng pawh ni sela vawiin ni ah hian Kohhran nuna chauh leh hniam deuh lai hian a che nep deuh a, Kohhran hruaitu demna, kan Kohhran hruaitu te reng chu ti kha ti tiin a dem leh a dem tir leh lawih a, a khatiang reng reng kha nia hman hlel a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian kan sawi duh chu hei hi a ni. Zirtirna dik lo hian, him lo hian inpumkhatna a ti khaw lova inlungrual lohna a thlen a, Kohhran nun a ti than thu a, Kohhran nun a hlim thei lo a, puitlinna kawngah Kohhran pawh hma sawn chak thei lo. Chuvang chuan a tha ber chu Kohhran hruaituten hei hi chu a him lo e, ngaithla su, kal su an tih hi chu ho u. Vawiin inpumkhatna kan sawi ahin inpumkhatna tichhe thei thil a nih vangin ngaithla su, kal su. A man dang che u an tih hi chuan i zawm ang u, i hawisan ngam ang u tih hi Rev. Liangkhai chuan Kohhran tichhetu ber thin chu a chhunga mi dik lo awm te hi an ni, an hruai sual a, an ti chau thin a ti. Le, a tawp nan khatiang kha Kohhrana inpumkhatna ti tha lo thei thil kan tarlan ni mai sela kan ngaihtuah chhunzawm nan a tawpna atan tawite ka sawi duh. Inpumkhatna hian eng rah nge maw chhuah le tih hi. Kohhran inpumkhatna hian eng rah tha nge chhuah? Kohhran a inpumkhat that chuan a chhunga awm ten hlim an inpawh midangte tan tel a chak awm thin. Kohhran tiak tirah kan hmuh kha tirhkote thil tih bung hnih thuah khan mi zawng zawng lawm zawngin an awm thin. A chhandam mek apiangte chu nitin Lalpan an hnenah tel tir zel thin, a ti a. Kohhran a lo din tirh lai hian an fahrah em em mai a, mi inah an inkhawm a, an chhang chhia a. Bible hi la awm bawk si lo a, thurin a la piang bawk si lo a, ti awm leh awm loh, sawi awm leh awm loh thlengin an hre lo a. Chuvang chuan fuih an ngai a. Chuvangin Paula hian a lehkha thawnah hian ringtu a fuihna, ring lo mi fuihna a ni lo. Efesi te, Galatia te, nge ni Kolosa te, ah Rome te pawh nia Paula lehkha thawn hi a en mah lo. Ringtu Bible pian hma a, thurin la phuah chhuah hma a, Kohhran ho a fuihna, ringtu a fuihna, vawiin ringtute min fuihna a ni tih hi hria ang u. Tichuan, zirtirna dik lovin a tibuai nasa em em reng bawk si a. Engpawh ni sela, Paula hian thu pawimawh tak tak hmangin a fuih a. Chu a fuihna zinga pawimawh em em mai chu inpumkhatna thu hi a ni. Inpumkhat atang ruala hmelma leh dotute Bei tlang turin indona keimah in hmuh kha a awm tih hriat tunah chuan in neih ve tak hi a ti a. Lal Isuan Johana bung 15 pawh khan khawvelin an huat hma chu pawhin keimah min hua tiin hria e, keimah min huat tawh chuan nangni pawn huang chu a ti. Chu chu kan inpumkhatna ti khaw lo a ti pherh tur hian Setana hian a thiam thil hi a thawh thin a ni. Chuvangin Paula hian a fuihna chu thuhnuai rawlhna te, indawhtawnna te, remna, Inhmangaihtawnna te chuan inpumkhatna dah ruh rah duam a chhuah thin a ni. Tichuan Pathian ram a lo zau a, Kohhran din nghehna kawngah rah tha tam takin a chhuah thin a ni. Heng kan han sawi tak zawng zawng te hi thlarau inpumkhatna atanga lo chhuak tur a ni. Kan inpumkhat that chuan a conclusion ah hei ka sawi duh. Sualin min hneh lovang. Kohhran hi do nei a ni a, do si karah a awm a, a chang chuan a tuar thin a. Kohhran chuan tih tur a nei a, a tih tur che hi ni. Pathian chawimawi, a rawngbâwl, khawvela a thu puan darh. Chu chu Lal Isua'n khawvela Kohhran a dah chhan a ni. Khawvela tai lak chhuah tura ngen ka ni lo, an tan ka tawngtai lo. Kei hnenah ka lo haw dawn a, ka aiawhin khawvelah, nangin khawvelah mi tir angin ka tirh cheu hi. Khawvelah hian sual zingah an awm dawn a, sualin a tibuai dawn a, an tana ka tawngtai sakna chu pumkhatna hi a ni a ti Lal Isuan. Vawiin niah hian he ITI bial hian chu chu kan mamawh. Se se thusawi te, tih sep sep leh eng emaw te kan han sawi tak zawng zawng te chak lo thei ti khaw lo thei thil zawng zawng a siam thar i ni tawh, nun thar pek ka ni tawh, midang nena min ro rem lo nih pawhin rem tura tan la tur ka ni. Chu chuan inpumkhatna a thlen dawn a ni. Chumi tipuitling tur chuan pumkhatna hi a pawimawh ni tih hria ila, thlarau inpumkhatna hmunah chuan hlimna, chakna, thil tih theihna leh hmangaihna a awm. Chu chuan ringtu nun, kohhran ho nun a ti duhawm thin. Ringtu nun hmasawnna kawngah a pen tir thin a ni tih i hre reng ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kumin kan bial inkhawmpui vawi 15na thupui atan inpumkhatna thlan a ni. Hei hi kan Bible-ah pawh a thupui ber zinga mi a ni a. Paula pawhin thupuiah a nei a, Lal Isua pawhin thupuiah a nei a. Vawiini thleng hian Kohhran inpumkhat pawimawhzia kan sawi seng lo va. Kan sawi tawk zo bawk hek lo. Kohhran pawl hrang hrang te in pumkhatna lam pawh kan sawi thei lo. Keimahni bial chhunga ringtu ho siam thar tawh te, mihring hlui kheng bet tawh tu te, mihring hlui zia lo lang thin avanga kan in pumkhatna ti chak lova ti der thawng fo thin tu te bansan a hawisan tur thil tam tak kan hmu a. Efesi. Lehkhathawnah pawh kan hmu. Chutichuan dawt sawi banin mahni thenawmte hnenah thu dik tak i sawi theuh ang u, inpeng tawn theuh kan ni ti. Thlarau mi tisa mi nihna la keng tlattute hian nitinin beih fat fat tur kan nei a. Mimal nunah pawh, huho nunah pawh kan inpumkhatna tichhe thei thil tam tak a awm a, tichak lo thei thil tam tak a awm a. Chungte chu suala do bei tur kan ni a, kan sawi vek seng lo, kan sawi te malsawm la. E bial inpumkhatna leh Kohhran tin inpumkhatna tha tak a lo nun zel theihna turin do sikar a leng hian kan do hmelma Setana Kan beihna kawngah leh ram thiata Krista rama siam tura kan tanrualna kawngah hian inpumkhatna hrui vuana thinlung inthurual leh inlungruala zai khat a luang a, theihtawp chhu a tan kan lak zel theihna turin kan sawi te malsawm ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.